Welcome to PC Shah's channel. Li rap ziak tu lu hlui khiang te choka ei puar rualin kanin bulchia kani tena chuan ka vatlan vata kanui ning ko zui lom ma se ka bengkhon to lem lo kani tena ka valu chuan an tuk thuan ei khaman lo tho ve sapa kani pasal ka pare ma chawin do kan lo kil to soite in pe to emni kani chuan min lo ti vata ka bungat ringot in lain pe lo chuan ka valut le lok tin kanin lama ka tlan phei le a tholoi loin kanu bula min ko na chan chu ka wazot le no a nula ve oi to si tlan kwal vut thin lo te min an ti ma sa te a ka pa lo nui tu chu kan mel rum ma sa le te phota tui chen ka chak to lutuk ka ti sap ringot irak sek poyak chuak lowa kanui na ti lak chuan zafe hian kanui wara ni e ka phurlu tukhi ni jana tang to in ka hel hol to a ka chep hel phung mai ani final exam kan zova kan thoven sa to nen kan thoveng zual kher mai engdang wang ani lo kanin in exam zo huna lo lama min ria puyang ati wang ani chuan voina hian kan riak lut don ani thotan ni tu ka ni a kar tluana lo lama hun kam hang thei tur chu ka lom na tholam chu ka ril ruwa lang lova keile ka kazin kani fa tele ka thian then khat te chuan an lo monga lui oman soi tui chang luya hun man ka chak to ni voi ni ka kalve to na a tun ain kala te nen ka belwak lo ni e kan te tangin lui kal hinuam kan ti a kan chung ten phalwak lo ma se aruk talin tui cheng turing gangkal thin kha ni a chung te phalna thlapa tui chen te chu tunge chak lo bi kang le ka hak thak da na rak sak chu ka aka kani te in lama chun ka pheile wata in siam peisan ni boka ka ngak rei lo an kot varanda chuan motor kan lo changa lpk motor balu phur tura ron tlan thlak chuan kan lo phara kan bungrua te vomlut wating kan chuanga kan tlan ta veu mai kan phurlu tuk chu kan za zek hloma kani te poi min nui le ringot thin darkar khatvel kan tlan nu chuan dam diai peng kan thlenga motor kong pui atanga peng chhovin metal lo konga kan tlana kanin so bau te chu kan la hlimpui thei viau zele reilu tuk lo kan tlan nu chuan balun lak na thin kan thlenga kan chukta sapa elai hmun atang hi chuan ke a lo lam kan panangai to ni kalkonga te chuan kanin fiamin kanin koi zor renga kani pasal ka pare ma chuan a hmun ma te chu min hril le zau thin tui khurlui chiarte dam diai le kang buran ti hmun te chu kan kalpel zela thingkung te chun hming min hrilin sawa te po chun hming min hril hloma kan ngai ven lo tlang boka kongsira thingsemim ra lian pui lo thla te chu charin a hling chuan kanin vom le thina ha thlak min ti dewaniang anu dewa phei chuan engma soi pei to lo kani te lo chu kan thlenga azaw ka ti kher mai ni in lo hi tin somni hmun atlinga ngem ka ti chuan kani wani chu nui wara hroite tin thum hun ba kani lo a ti chuan mak ka til tuk chu ka deu hawa azaw ka ti mani thlama chuan kanin ngata tui choi turin min tir ngal zat kan choi sapa ato kan ti nu chuan nga koila in lo mong lama lui tui chang lui kal zel lama chuan kan tlan thla sapa lui kam kan thlen chuan in phel sok in kan zuang thlangal bar hloma kan ri chel chul mai ani kani fapa ma le david abaka kan thian pa nun zirate joseph ate kan ni hloma kei hi mei chiama ni la ka unaw mi pa te ka kom tamin an thian te po ka kop ve mai zela an tiang hi chu ti ve tral ka du thin pati lai chuak mai don min ti thin tak na a mi pastar ka nei ve chiang em maya ka nui san mai zel lim takin gan ri chel chula kan ku roi hloma khovel hi kan ta ni bi clear lia mai ani kan du to ka kan chen nu chuan tlai ni tla fel lek to nga koi chun han chi a nga le ran ok sap maya mama kan zinga ram lama tap tam ve deuh ber chuan sangha zinga chuan nga ler chu on ol sam thu te
an vir bik nia hriat thu te soya changpa chu cho cha manga ni e ngaler a hnungjang hriam hlira phi chuaka a tuidon khop mai ka chia thiam velo wangin an bula chuan kalo oma a bengcheng bera kalo tanga a hmunom ka tin kalo phusa ve chiama ka ute poin min nui le suk suk thin anuwa chuan kaning ta deuh chuan kan chakali omna lam ka uten hu phak na tursia chuan ka han chhota a kong chaklama na thelri ni om tak ka hria chuan ka hoi chho wata ru la lo ni moi ti maila mi chuk thei tlat a hringe pol jok po ka chiangam lo moi takin a tlezar ti zong chu ka soi thiam dan ani mai atleng son wata ma se ka hlau deuh wangin ka ute omna lama ka chuk le wata thanglam dewa chuan ka chuk le a lidam hmel rai nom hmel e me mai hi lo oma ma se ka lut ta em lo khuwa thimani ruai to a kanin thlama tang miron au long longa chuan sanga kan man hnem ta deuh bok nen kan chhota a kan ngaler man te chun han chhum le a mai an si thar saran bai bok nen zanria tui takin kan ei ta hloma aman hla khop mai zana chuan thla eng no ngul maya thlam nam thla ka thuin tingtang thui kim lo ngei mai chu kan pera thiam lo takin kan zai long longa burchia kan khong ri bok nen thom kan nei na kher mai kan zai thiam lo lutuk chu kan nui le bok bok thin nen lim nai min bo vul chu kan i bere reimeng lovin kan mutlar pa ta kan ni chuan mut muna tui kan chen po a phim khur tur te min cha in thon thu te soi boka angai nom ka ti kher mai tui ka chen tam wange ka mut muna po chuan tuin min len ang mai hian ka in hria a ka let sek mai kani chuan thon thu soi zo chuan mu hi lang u nak tu ka kan bung ma don nia ti in mu hil turin min ti hloma zoi muangin mangrama kan lut tariai ria ya jing khuwa wara sawachir nak nak thomin min kai hara kani chuan thlam kiang loka marcha te mal turin min tira tamnu tuklo ko wa mal nu chuan kani kho sakrel chu ka pui bok mi pahoi ro zinga chuan toite taltin an bung hloma ko sak kan rel pe nu chuan tuk thuan kan kil wata tuk thuan te kan ei fel nu chuan reivak lo kan thu khomuanga kan bung ta a ni sabok si thlanat latam du khop mai kani chuan min veng pa hi ni hota thlai le hnim te min hril fia bok nen kan bung sot lo kher mai chun chol nein cho chuna cho thing kan bar hong hong hloma kan lim le ngek zel thei tho chonulama chuan bung rei to lovin keini unaw le thian ho chu tui cheng turin lo mong lam kan pan le ta a kan hain thlana tlatam ve bok nen tuya hanin che chuan kan dam song song ka hria anu dewa chuan sanghaman tumin anin buat saya nga koi che to lovin an len khang ken chun zara ke chuan kalo nga ka keile kani fapa devita chu len khang kan zar na li thlang lama chuan kan tei thla a kan thlang fe ali dum kuk mai chu kokin khu khu wa Tim Beek ve tin ka bia a ani chuan lira pani khu ali khon mi rap deu e ma wangin lira pan ti ni ome ka pa soidanin khuli khon huai ne ya lu lo turati atita a chutia soya wang chuan ke chu ka lut chak kher maya ma se lut lui ta em big lovin ka kianga lunglian ve tok tak chu charing ka vom ta a tui chu bai kan siam changa ching alemo soda kan thlak tir ang deuh hian aron so bar bar nia makti e miming kan en du na ma se rei lovina re vele mai bok an len khang zar na lama chuan kan let chho le a len chu su tin sanghale na tang ho chun la thla a alian ka ti in kei chu ka hlim kher mai sanghaming ka hriat ve chunang chu hei chung havokani a thau bik hei chung hamei dumani ameya dumte takte in chu kalmai tin karak le teng tunga kan chho ma chuan reilo te lia chuan lut le lokang u tia kan ho tu en berma mana soi chuan kan zom thakher mai kei chu ni chin deuh mai kan likal na kan thlang deuh mi chuan min hip ta reu maya ka kal chak ta thlat ka u te chun beng chengin min en lutuk lo boka tu ma som lem lo chuan ka hleu thata a chuta ka thleng thla a ali chu thim mu pawang le devitan lirap tia soi chu ka hriata wangin kalut mai bik lova ma se kalut chak lu tukringot ka chak na chuan min ur thlun he boka akama chuan lungpui kiang zela chuan ka hleu ta a
chutia tuidung chira ka hleuh mek lai chuan ka hnuai lama tang chuan ka ke pha chu azamer mera lipa ngai chu ang ka tibik lo top mai rang takin lungpui rin chan chuan ka in hai chhuah ka chhota a ka ute ka po don chuan an la beng cheng thowa ka lu na li rap lam chu ka hoi thlale khera mi pa ka uma ma angrual vel turning ka hria dangwar pup mai hi ka lu na likama chuan lo thudir tlok ka min lo en ngur bok makti takin ka mit ka khap fak faka abo mai lo le ngal ka uten ka minga min ko chuan ka hoi chhowata chhowto tur an lo ti ni kalubuk khum hating ka hoi kir le a ka thil mu chu lo bo le dai to ka ngai belin ka mu suala ni ka ring na a ka thei anga chak chuan ka ute chu ka pana thlam lama chuan kan chhota ni khosik turang mai hian zanria kang ki lai te chuan ka sa era ka chungri la sa em mai la votin min tham tho si kani bula ka soya tuiga chena sata wang le ka sama sei box si wanga mi pa ang ka ro ve zung zung theilo thu te soin ka tui chenga wanga khosika min pu saka choi khama na chok na te min nei tirin kanom lo dewan hriat ve wang chuan ka nei nok na ning noi po chu ka u te nan seng hoya ke chu mut na tle min kai phar sakin min mutira pon ka silin alum up si ka pon sin ka hli la in votin min tham box si anuam lo khop mai min ngai tu deuh wangin kani chuan abula min mutira kamanga chiata wangin zanma sa kha chuan nam thlak lam hnaya kamu kha ni a vot ka ti hlau deuh nge min ngai sakna chu lan tir ka ti mai abula chuan mu in athu sei chu ngaihnawm ti takin ama hnai deuh tak chung chuan ka ngai thlale a tuya kan lu rengin li chu pon lama lan damang aya achunga force na thu te khau thut te omin che suala hlo om thu te soya pal hlo om takin ti in li khawin min la ni a kanin hai chuak theilo ni chuan in hai wak chuan ban tha zoya kan chawanga thina hial te po kan tok thei ti te soin lidam deuh zo ka min len thlak hun nga a lidam deuh zo kan thlen huna in hai chuat turani thu te chumin nuwa luidung chu zo chhole mai turani thu te min hrila muturin kanin bua sai le ta a kana chok na ein min chok nge kanuam huai mai muthil tuma ka mit ka ching chiat chu lira pa ka mi pa mu sual nia ka hriat kha chiang zit mai hian alo langa kalu chu ka thing ru deuh noka votin min ken san deuh wanga kani la ka tanga ka tol hlat deuh wangin ka in thing po chu ka in siam rem turan ngai ni miang tu man ngai sak lo zoite tein ka pare male kani wani chunin bia a kero kami mu chu abole mai done mo ka ti lain ka in thin deuh nuwa po ala bo tlat lo chuta kamit kameng ta a kamit kameng chung po chuan thlaeng ruina chun en deuh pup kamut na ka ke zona chuan ka mu thei turin tlailama kami mu mi pa chu ala ding far tluk thonia chuta ka au chuak ta thota ma se tu ma chuan min ngai sak lo anum ngai nan la om reng kani le ka pare ma in bia po chu an la phun reng ka unaw te lam ka ena ma male nun zira chu thom nei rin hlau de vin an lo la in beru ve thowa de vitale joseph ero an mitan ching to thung an mu hi la ni ma na ka auri tu manan bengkhon lo chu mei chom chun kani bok nen min ngai sak bok si lo chu ka mit tu etling pama kani chu ka va en le a ni kani tin ka han awa ma se min ngai sak chu soilo ajang thal ring lai chu ka parema lam hoina sai sir dai min mu ve theilo tin yauri te ichevel pon re theilo ati ri ka hria chun ka hoya khami pa khani tungai ni tinge ka ne nai ron lan ka ti deu chiawa zalo ti hria takhena khisuka khali iron lu na khan ke hi fur tuilen line ka tlaluma limonga karwang chu omring ma se minjong tu te khan min mulo ti chuan helai len kol tu pitar hian karwang po la lova min beidon san tu ka chung te ka thian te le minjong tu te ang lo tak khan tun thlengin in kola ka chen na lia khuan sanga le kai kuang tak ngel ponun lut ngai lo sin ke hi rol thar mai kala ni a iron kalpui yu nau te le I thian te nen khan kanin rual rengang ma se anni po khan ka chen na chun thin shika anon lut du lova
ka hre omna le kharna hre lo lekin lut lo tur chein an hrilh hial che ni kha mase nang chuan min ngai na te ro min kom du ti ro khor deuh ko mi rem ti lova ka chen na ron lutin in fiam puya min soma in he na kalo in lan ta ni hi ati tamai ni chu mi thi tharau ti ka hriat chuan ka hlau na chu na sa takina zuala ka thlanin bual hu zui chung chuan theile theilovin ka thowa thakhur zoi zoi chung chuan ama en reng sin kalulama chuan ka tol chho rok roka bang hengin ka thu khur zoi zoi chutia ka thu tom choi choi chu min nui vur vur nia nang po hian min hlawai khur velamo engwangin nge in fiam puya min som si lunga min on vom hnuwa ka chen nai ron luta ike te ron check-in min lo mangini oma engwange tina au thota ke ro tong chuak thei to lovin ka soka tang chuan ri nok zeta chuak nok nok ringot anui mela bozawa tinrim mel mem hian min mela ka hoisan thei si lo engwang kher nge mo devita tu soi zom lova ka lo lu lui kher le kamit ka chinga ma sela om reng tho om zi om tlat lo chuta kamit ka han men le chuan pitar jang kul deuh hi chu mi pakianga chuan alo dinga anunga chuan a hnem ve ni om tak hian alo chul sak heu hewa mi pa ero chu thosoi soi mai chuta chu pitar chuan o teng deuh chuai hian ka fa pa hi in fiam puai soma kom lo lain kan che nai lo lut boka tu nai tri le si mo tin min vin tawak maya kei churak chuak nok nokin ka thei to panain ka tal nok noka ka au thom le kamang ang tal vel chu anon the thei ta niang kani le ka pare ma chuan min rong ko a eng thil nge thleng tia min zo chuan ka hmalama pitar le rol thar ding chu ka ko khun ngot ngot ringota ka ka tangin ri nok zet ba ka chuak le thei to lo ka fa pa hi in fiam pui duai ron vomani lom ni ti pa in lungthi le lunglian ve zet zet chuan min vom tamaya min fu chor chora ka kianga om ka unaw te le ka thian te ba ka kani te nu pa po fu ve hi la za ngai kan fanu hian in poi lo soi ni chuan khongai min ngai dam ro u tin kani chu aw ta a ka unaw te po chuan an hlau ve ti ka hria ka hlau na ai na sai ro ni lo an hu ve theilo ti hriat takin lungthi lina to wanga indang chungin ka ko na lam chun hoi hu hu ringot ngai dam min dil turani ka fa panhe na po hian ngai dam di lang cheu ti treng le chuai na bozui maka are tatlok tlok mai ka o chuak theita rimevin ka tap chuak khok khoka tra pa tong chung chuan ka thiam lo ni min ngai dam ru tin ka soinon char chara kani po in ning kwa be pa in min tra pui ve treu mai ti boi tu nei zui to lo mai la kamu hil to lo chiang kher mai ka hlau le ka tra chuak zual pui re chuan lira pa ka lu dan te lunga ka vom thu te chu soin ka thil mu le ngai dam dil turamin ti chungchang te chu ka soya jing khowara ngai dam diling angkal don nia ka pare ma chuana ti ta supa ti chuan wa triana thovin lirap lama chuan kan vaing angkal ta kan sangman sa thanem takan keng bok lirap kan thlen chuan ke chu ka khur le der to ka pare ma chuan in poi kan soya wangin min ngai dam ula kan fanu po khongai takin ngai dam ram ro u in poi kan soya wangin sangatlem hi in tan kanon hlan boka cheu ti chungin kan sangakin chu lia chuan da luta a chuta li chu nasa takaron so borin sanga te chu lem veka nuiri hak ri na zui boka mi pa orolani nuiri ka hriat na lam ka hoi chuan rol thar mel thatak mai hi libula lungpui chunga chuan alo thu a tuiti mel takin sanga chu ei boka karol thar dangwar piap mai kha ni ti ka hria kalama lo hoya min lo nu iwar varin akut chu kalama ron vai lo lawa keipo maktak main ka hlau na te re a kanui ve theita ka ban chu lam hoya nui pain ka vai le ta thlam lama kan le chole ta a kan ria chung zong chuan ti boi tu nei to lovin lim takin kan ri chul zela tlai dai sanga kan man po in kaniwani te nu pathu zomin kan sangman chu lira pa chon kan pe ve ta zia kar tluana kan ria nu chon chome kan lora kan zo tok theu phur chung chuan kholam panin kan hota a ka pare ma chuan kan thil ton te chu soi chhuah phal lo thung
chan kan zo chuan thlarau in lar chu an chung te la dam tan za na sa taka thlen thina tu hne na ma soilo turani tin min tiam tir ta hiala keipo in ai u te zokin ti lo turan ti ka ti luya wanga boina le hlo na ka to na sa jia ria in ka chen pui ta kianga tak nial po ka soi ta lo ani